he channel lo clear chin tu zung te in zawine chi bai le vekule he channel hi lo la subscribe lo ni chuanin khonga in mi lo subscribe sakla notification bell mi lo me sak ve nge don ya he film munum tak mai hi mei che pakhat khongai thak tak thon thu ani a mu nomin ti nge ka be se ani a film chu tianga ranin trenin vok pakhat man chu Mark somani ma se a passion chuan tu ti sha lo hne Mark li lekiri shala he thon thu hi Jennifer nau ban lai thon thulung chia thak takani Jennifer hi hetia apian swal chan ber chu apa hi half elf hybrid ni in anu ero mishim pa ngai ni thunga chutia doi thiam ne na thapol lo ni ta ka wang chuan Jennifer chu apian swal phata ani abiang ke khin khat chu sangzokin amel moina chu abo pha chu mai ni lovin ahnung jang ru te chu akul telbok ani chutia Jennifer chu apian swal wang chuan apashan mi chu atlung zo lovin ramhwai anghel angaya chungkwa ang poina ngai lawa cho ai pun vokhau bula ai tir shinani chutia Jennifer chu vokhau bula amutlai chuan an kho a tlangwal pakhat le mei che phakat chu ronin chai lo din tlangwal jok chuan mei chia chu Christian thamam pangpar chu ape a an hlim dun hle a mei chenu chuan chuata apangpar chu ada thla a pangpar da thak kha abodi asya chuan thil diklo ominsia a Jennifer chu lo langin pangpar chu alo keng renga vapek awatum po chuan an lo rap hle maya an sui sata shep zog ani Jennifer chu aron har chuak thuta mun kim taka alo uma engbula chuan mi pakhat mel thatak mai hian lekhabua chuan thila lo record mulmula Jennifer chu mi pa chuan babia in doi thiam tura alom ngaya Jennifer chuan amaya alo beng thunga chuti chuan an pahni in anin biak nu chuan chu mi pa chuan Jennifer chu magic omzia po ashelo ti ashe chuak ta a ma se Jennifer chuan ti pal thil thuin magic anei ve theni ti ashet phata a chupa chuan magic chu spelling portal chu ahonga a omna ngaya kir turin ti a street chu sorcerer changa graduate do ani a aton dur thil tu chu shilokin achwa santa a nirei lo te hnuah chuan korfal sen dukha hi ronkalin vokman aya thloma ronle tuma apashan chuan alo phal hle maya anu chuan chel alo tuma ma se apasalin a an khum shap nu chuan a chel zo tabik lawa Jennifer chu korfal sen ha chuan alabota ani chumi hnuah chuan Jennifer chu room pakhata da ni in Jennifer chuan chu room kongkhar thinga siam chu honatuma tuma la chuan anon changlo darthlanga chuan ama chu in mufu in athin rim chuan ahnek ke ta a Jennifer chuan akut zain ni khoshelawin a uma atuka chuan har chuakin ama leitu chuan aminga ron kawin ama chu medical academy a an mistress ani thu chu soin engdang soilawin training class a kalturin atia achwak le ngala Jennifer chu vakal ve in mei chedang talen nei thatak tak chuan lo omve a heng mei chia ho hi an ho tunu mistress in athan khom te an ni a an mistress chuan magic chu an mania in phumru vekani thu soin kai thowa thunun thiam zir turin ti a nun dan thiam tum chuan an bei lom tamol mala nun dan an thiam theinan chuan an spell tamal mal hloma an mistress chuan alo shilfia ve zel boka Jennifer chuan ative thei tatlat lo mai midangin anti thei hnuah po alative thei te chuang lawa
zirlai ti chuan an ho tunu ti ang ti an tum ve zela zirlai ti chuan an ho tunu ti ang ti an tum ve zela Yennefer chuan engtiang pon spell se ahma a lungchu a che son thei ta reng lo meya an zinga chuan Yennefer chuan a thiam muang ta bera midang in ni khata an thiam hi ani chu kar chuang fe te a zirangai thunga Yennefer chu buk thima omin Estrid nen chuan ani mu tom na tur ani a Yennefer chuan adu reu khop meya ama in sidru takin Estrid chu a shildu talawa ni khoshalawin omta a hunju kalve zel in zanlar khochiat mel taknia chuan Yennefer le midang te chu toipui tawara shwai kho man ni a zirlai te chu khahun manga tes ni in chekron ta chu an thunun zo torani a heian academia anla omni omlo tur chu ati chiang don ani headmistress wan kai shwain meiche pakhat chu hwaisen takin a chuak masabera chek chuan adeng hlumta a pahina le pathum na chuan anlo thunun ve thei talhau meya Yennefer hun chu lo thleng beta a chek chu rontla in atak sapum pui chuan lo dawin athin rim chuanin athunun zo talawa